Ka bulah hian Doctor Mamawia a thu a ni hi ZMC lam doctor a ni a, Oral and Maxillofacial Surgeon kan hriat lar em em a hmel erawh kan hmuh kha deuh te pawh a ni mai thei a ni a kut enge a surgery an tih zawh te chu kan lo hmu nual tawhin ka ring a, chutiang vel chu a ni a, tun tumah hian min lo telpui thei hi kan lawm khawp mai a, tichuanin hla kan ngaihthlak leh tur hi Junior Conference ah chuan kum 2014 kan thlir leh leh chuan kan theme song kha kan la hre theuh awm e. Tun tumah hian Israel an a rawn sa dawn a, chumi chungchangah chuan hei Doctor Mamawii hian testimony a nei tih kan hriatin kan han ngen a, khawngaih takin min sawi sak thei angem tiin kan han ngen a, chu chu tun tumah hian kan rawn sawi zau dawn a, chuan Doctor Mamawia kan lo lawm che, kan lawm khawp mai a. Hemi hla chungchanga nangmah a thawh dan te engtiang takin nge i nangmah he hla hi a thawh tih kha kan han hre chak deuh a. Kum 2014 khanin U Chrisan a hla phuah hi KTP theme song ah hman a ni a, tho la eng rawh tih hi. Chuanin hla kha ka ngaithla a, ka nun kha khawih em em thin a ni. Chuanin hnam tin i eng lamah an lo kal ang a, a ti a, Lalte pawh i lo chhuah enna lamah an lo kal ang a ti a. Kan engah khanin i midang kha an lo kal tur thu kha Pathian thuin a sawi a, kha kha hla an rawn siam chhuak a, a mawi ka ti a, ka nun a thlak danglam dan chu a tirah chuanin Keimah hi dentist ka nia, chuanin chumi hun lai chuanin specialist ka la ni lo a, chuan ka ngaihtuah thin a ni. Chuan ka ngaihtuah a, engtin nge awm zel ila midang tam zawk hian ka eng an hmuh thei ang tih ka ngaihtuah thin a. Chuan harsa chung chungin nupui te ka neih tawh hnuah, fate ka neih tawh hnuah naute ka kalsan a, chuanin face surgery, maxillofacial surgery hi Dental line atangin hmai zai theihna degree pakhat zir theihna line hi a awm a, chu chu ka zu zir leh a, theih tawpin ka zu zir a. Chuanin Mizoramah hei khabe dawh te, ka ang thei lo te, hmai mi nan chheih thin te ka hmuh khanin heng ho hi zai thei ila tih ka ngaihtuah a, chuan ka zir ka zu zir ta chuan ka Pathian zarah ka zir zo ve a 2022 khan chuan kan practice tan a kan zai a. Chuanin kan zai khanin ka ngaihtuah a, 2014 a U Krista hla Ka ngaihthlak thin kha ka rilru a awm reng thin a, hnam tin i eng lamah an lo kal ang a, Lalte pawh i lo chhuah enna lamah an lo kal ang a ti a. Miin Mizo keimahni Kristian te hi eng chhuah tur kan ni a, tunah chuanin kan nihna tak chu keimahni zawkin ringlo mite kan pan a, natna kan neih pawn phaiah kan kal a, ringlo mite kha kan tan eng an ni zawk a, chu chu i Kristian te hian a bikin Mizo ten ti danglam ila tih hi ka duh a, chuanin Keimah line ah engtinge kha kha a lo thlen dik ang tih kha ka vawng reng thin a. Chuanin kan zai tan nak nak a, chuanin thlalak lo hmuh kha an awm a, vawikhat chu ih vai ram, India ram chhim lam atang te khuan min rawn bia a, inzai tir tur chain kan lo kal duh a an ti a. A tirah chuan an ti mai mai mawk ka ti a, a hnuah chuanin Aizawl ah an rawn thleng ta tak tak mai a, chuanin vai ram hmun hrang hrang atanga inzai tur an lo kal khan he he hlai ka rilru a lo lang chhuak leh a, hnam tin i eng lamah an lo kal ang tih kha a lo thleng dik tan a, theihtawp ka chhuah zel ang tih kha ka ngaihtuah thin a, chu chu ka rilru a thawh dan a ni. Umm a nih chu hla fak hla kha hnathawhna hmunah chu i lo la lut tha khawp mai a. Tichuanin kan lo hriat dan chuan tunah chuan Chaltlang a inawm a, tunhma kha chuan aw ramhlun lamah khan inawm thin a, engtiang takin nge in inkungkaih dan kha Pu Chris-a te nena in inkungkaih dan kha kan hre chak deuh hlek. Pu Chris MS Dawngkima hi an chhungkua hi hei Pathian rawngbawltu chhungkua an ni a, ka ngaisang em em a. Kan naupan laiin ramhlun nawtah kan lawi thin a, chutah chuanin khuta Seilian khu ka ni a, chuan kan han tlangval hnuah khanin Youth Fellowship ah naupang chawhnu inkhawm, thalai inkhawm ah hianin leader a ni thin a, kei secretary ka ni thin a, chutah chuanin rawngbawlna ah an nuna eng ka hmu thin a, chuanin midang phut nei miah loin a tih tur hi tha takin a ti a, kal hma tur a tih chuanin dar hmasa rik hun hianin naupang ho thalai ho a zaipui thap thap thin a, midang rawn kal tlai kha tinge in rawn kal tlai a tih pawh sawi ngai lo, amah a kal hma tikhan mi zawng zawng kan kal hma mai a, chuan khami hun laia thalai reng reng kha dar hmasa rik rual hianin kan zai thap thap thin a ni, danglamna kha a thlen thin a, chu lo leh ka sawi tel duh chu kan naupan laiin kan naupan lai chuanin dawrah hianin buhfai hi kan lei mai mai ngai lo a, entir nan ration hun lai a ni a, ration lak hun lai a ni ta, ration buhfai kan la thin a ni, khawiah emawni semna hmun a awm a. Chuanin ration buhfai kha kan la thin a, vawikhat chu ramhlunah khuanin ka thianpa Chawdia nen hian kan kal a, chutah chuanin ration buhfai kan lakna buara kan phurhna kha maw a chhe ta a ni, kan kan pu hlei thei lo a, kan tlawn phui thei lo a, kawngah khanin kan buhfai phurh lai hi kan nghat tawp mai a, chuanin phurh ngaihna kha kan hre lo a, kan buai kan buai a, chuan mi pakhat hi lo kal a, chuanin chupa chuanin. Ka hmel hriat ngai pawh kha ni chuang lo, amah pawn min hre ngai chuang lo. Chupa chuanin kan buai tih kha a hria a, buara hrui min rawn pe a ni. Chuanin buara hrui min pe a, chuanin khan ṭawn ula, chuanin nghet deuhin ṭawn ula in put thei mai ang a ti a. Chuan a hnuah ka ṭhianpa bulah kha ka tu nge ni a ka ti a, Reverend Lalthangliana a nih kha a ti a. Chuanin ka nun kha a khawih em em a, engatinge kha pa khanin min ṭanpui a tum ringawt le min hre ngai si lo a. Ka tia ka ngaihtuah chhunzawm thin a, chuan khatirang khan ka nun ah amah khan eng a lo ti lang a, an an chhungkua hrim hrim hianin Pathian thu an awih ka ti a, ka ngaisang a. Chuan Rev. Lalthangliana'n khami ih buara hrui min pek kha U Krista bulah hmahni ah ka sawi a, ka nuna sermon ropui ber sawitu chuan thu sawi lo a buara hrui min pe a ka tia ka sawi thin a, chu chu ih amah pawh hianin a dam lai ngei hian lo hre ve sela, Thil tha pakhat kan ti a, eng kan chhuah khanin kan bula miten eng an lo hmu a, danglamna an lo hmu thei a, an nun te an lo thlak danglam thei a ni tih kha kan thil tih kha a pawimawh zia Rev. Lalthangliana pawn hei mi lo hmuh sak ve ngei ka ring a, hmanah amah chuan a hre tawh lo ang, khami min lo tanpui ringawt na khan ka nun a khawih em em a, midang tanpui ve kha ka duh phah ta, ka nun kha a inthlak ta daih a khami ni tang khan chu chu ka sawi tel duh a. Chuanin eng Isaia bung sawmrukah khan tho la eng rawh tih a inziak a, kan chhiar zel ang a, Isaia bung sawmruk pakhat te pawh chhiar chho zel ila ih a ropui a ni khami hla kha, khami thu kha ih Pathian thu kha a ropui em em a, entir nanin zanah kan hriat thiam theih dan tur chuanin zan thimah kan awm ta chuan rannung an awm a ni. Chuanin zan thimah khan light bulb pakhat kha lo awm sela rannung zawng zawng khan an rawn bawm thin a. Khatiang khanin ih thimah pawh eng a awm chuanin mi hrang hrang kha an rawn kal khawm dawn a ni. Kha kha thalai ten he hla hi kan nunah tuh ila, kan nunah danglamna thlen se, he hla hi ral lo sela Kristian te, Mizo Kristian te bikin ih nghet takin kan nunah thu tuh se tih ka duh a. Chuan thil pakhat ngaihtuah thin nuihzatthlak deuh ka nei a, chu chu thil ho deuh hi ka ngaihtuah thin a, ramhnuaiah ka kal a, huanah tho mit chheih hi rawn kal a, a ninawm em em mai a, mit kher hi rawn chheih a ni maw han ngaihtuah thin la ngatinge ban a awm a, ke a awm a, kan kan awm te pawh a awm a ngatinge mit kher hi rawn chheih ang le tih kha ka ngaihtuah thin a, ka thiante kha ka zawt a ngatinge tho mit chheih hianin mit kher a chheih le Ka tia chuanin ka thiante doctor ho thenkhat ka zawh kha ka hre lo khan ti mai a. Chuan ka ngaihtuah ka ngaihtuah a chuan Isaiah bung sawmruk nen khanin ka correlate ta a ni. Chuanin ka ngaihtuahna ah chuan thomit chheih chuanin kan taksa hianin light reflect tu awm thun chu kan mit hi a ni a, kan mit hian tia eng lo kal hi reflect ta a ni. Thomit chheih pawh hian kan taksa eng awmna chhun chu hmu a, a lo bawm a ni hi ka tia thomit chheih thleng khan eng an bawm a, thil eng reng reng chu thil tha hi min An lo pan thin a, an lo bawm thin a, chumi chu ka nunah khami khanin i danglamna a thlen avangin hei ka sawi tel ve tur a ni. E, a ropui hle mai, testimony ropui tak hun tawi te ah tikhan kan han sawi lang thei a lawmawm khawp mai a, i lo hlawkpui chu buara hrui atanga testimony zawng zawng te tin he hla chungchangah pawh i hnathawhna hmunah te i lo la lut zel a kang kha thlirtute tan pawh a kan hlawkpui tur kan lo tih ve theih thil ni khan ka hria a lawmawm khawp mai a.